Thlirtute chibai vek ule. Tun tum luang chhuak hunah chuan Upa H than hnuna kawmna hun kan nei dawn a, ani hi Burma rama Kohhran nasa taka rohsan a nih tawh leh Kohhran din lohna hmunah te pawha Kohhran lo han din tawh tu a ni a, vawiini ah hian hei a hun tha tak min pe thei dawn a, kan lawm hle mai a, a thlirtute pawhin in lo hlawkpui ngei kan beisei a ni. Ka pu a hmasa in chibai le. Ka lawm e, chibai le. Aw, hei i lo tlangval hle mai a, kum engzat nge i nih tawh a hmasa in min hrilh thei em? Kum 86 ka kal mai kan October hian ka ful ang. E, i la tlangval hle mai a nih le, i pian leh murna leh tuna inchhungkaw dinhmun min hrilh thei em? Aw, ka pianna hi Chhimlam Thingsai khua a nia, Sangha khua 35 October ni 13 ah ka piang a. Tichuan keimah ni unau hi chu pakua kan nia. A naupang ber dawttu ka nia. Chuan Thingsai ah middle school ah pawl nga thleng ka zir a. Chumi hnu chuan lehkha te ka thiam theih vak loh vangin Sipai ka ṭang deng i te Burma ram ah sipai ṭan tumin ka chho a. Nimahsela Falam ah hian ka u ti pathum an um tawh a, sumdawng. Cucu Falam ah khan ka kal sipai ka ṭan an awih ta lo a. Lehkha zir leh mai rawh min ti a. Pawl sarih thleng ka zir a Falam High School ah. Chumi hnu chuan Ka zir chhunzawm ta lo a, hna ka dil a zirtirtu 1994 June leh July kha emergency training an tia Mandalay ah min kal tir a, kan chu training a kan hawng kha appointment min pe nghal a, tichuan Hualngo Heimual khua ah Chumi hna primary assistant hna thawk tur chuan ka kal ta. Falam atangin ninga ke a kal a ni. Chulaiah chuan ka thawk a, a khua kha in 30 emaw vel lek an nia. Chu chu ka bul tan dan a nia. Aw, i i sorkar hnathawk kan luh chilh hma lawkin tunah i nupui fanau te nen in awm ho a tiraw? Tu leh fate engzat nge i nei tawh a, kum engzat nge in innei tawh tih te kha min hrilh hmasa ta che. Kan nu nen kan inneihna hi kumin hi kumin hi 59 na a nia. Chuan 2012 khan Golden Jubilee lawmna kan nei a, helai kan inah hian ramdang dang awm kan fate pawh an rawn haw a, kan fate hi pariat an nia. Chuan kan fate bakah hian tette atanga kan awmpui kan fate ang anga kan ngaihtho mipa pakhat leh hmeichhia pakhat an awm a, chu mipa chu Tahanah Pastor a thawk a, biak hnuna chuan hmeichhia chu malsawm thang a nia, Saiha a awm ve thung a. Tichuan kan hrin tak pariat, kan tu leh kan tute zawng chu 38 an nia. Chuan kan fate nen chuan 46 tu leh fa kan innei a. Pathian malsawmna kan dawng em em a, kan tu leh kan fate vawnni thleng hian tumah boral an awm lo va. Tichuan an la dam kim tha a, kan tuchhuan tuchhuanpui 14 kan nei a. Tichuan kan tu te kan tu zawng zawng chu 38 an nih chu. Kan fate nen chuan 46 maw. A ropui hle mai Pathian malsawmna in dawng nasa hle mai nih chu tiraw. Nakum 2020 hi kan rilru chuan Diamond Jubilee kan han beisei a. Kan boruak avangin engmah kan sawi in kan tum ngam ta lo a nih hi. Aw, a hun a lo thlen hunah chuan ti thei ngei ula kan duhsak cheu ni. Ka lawm e. Tichuan Burma ramah chuan zirna i chhunzawm a, sorkar hna chu eng eng nge i han chelh ta? A sangkhat chu khua 53 ah khan pawl sarih chu kan zo a. Tah chuan ka u pasal hi Muallianpui khua Thanghilh lo a nia. Falam a Baptist pastor hmasa ber a ni. Chu chuan press a hawh a, a press ah chuan ka thawk ve a. Tah chuan thlaruk vel ka thawk a, mahse tichuan zirtirtu ah khan ka kal ta mai a. Zirtirtu chu ka thawk a ni mai. Sorkar hnathawk dang ka nei lo. A nih leh chu sorkar sorkar hnathawk chung chuan rawngbawlna kha engtin nge i kalpui chhoh tan dan? Aw, Haimuala kan an awm pawh chu kan tan thilh phat pawh chuan Kohhran kha Methodist leh Baptist an lo awm a. Hnam chi hnih Paihte leh Hualngo an nia. Chuan kei kha Baptist ah khan Paihtheu zing kha ka inkhawm a, khata tang khan rawngbawlna, pulpit rawngbawlna ka nei a, tin conductor kha nula tlangval kha zai pawl kha ka hruai nghal a. Chumi lai chuan kum engzat vel ngei ni ang? Kum 19. E, i la naupang hle mai. Ka la naupang. Mahse khatah khan kum hnih chauh ka awm a. Middle School ah Tuibual ah ka insawn a, chutah pawh chuan chutah chuan Methodist kohhran chauh an awm a, tah chuan kan inkhawm mai thin a, amah chu nula tlangval hian hla zir an duh si a, chawlhni tlai apiang hian hman remchan apiangin solfa ka zirtir a, chuan Zion rem se tih hla kha ka zirtir a, a kum khat dawn lai kan zir mahsela a harsa ve hle ni maw? Aw kan han rem chu khawmpuiah sa e khawmpuiah kan rem a, E mitdel thil bawih a ang deuh an chang a, an thiam khawp mai, kan hlim ve khawp mai. Tichuanin engtin nge Kohhran kha in din chhoh vel dan kha? Khalai kha chuan Kohhran din a la awm lo a maw? Chuta tang chuan Tuibualah, Middle School-ah chuan kum nga ka thawh hnuin engloah Mandalay-ah kum khat training tur khan Sorkar khan order a rawn ti chhuak a. Chuan Mandalay ah kum khat kan zu training a, Mandalay a kan awm lai chuan a intihsiamna chi hrang hrang a awm a, chungah te pawh chuan kan tel ve zuk zuk a, lungden te discuss tiang velah hi chuan sil te ka la ve a. Chuan kan hawng kha Training zo kha ram thlo ah Falam atang mel 22 Halkha in Halkha khawpui nen inkar a chanve khua ram thlo ah kan awm a. Tah chuan biakinn pawh awm lo, khawm pawh inkhawm ngai lo khan kum thum vel an lo awm tawh a. Khaw thar kai deuh khan lo ni bawk a. Ram thlawi ni mahse a vengah khan van tual rawn an ti a maw. Tah chuan Kohhran kha kan tute pahnih kan awmpui a, chumi te leh keimahni nupa nen khan kan in atangin zanah tawngtaina kan nei thin a, chutianga thla khat vel kan tih chuan Kohhran lo ni tawh hlawm inkhawm ngai lo kha hmeichhe tleirawl te te kha an rawn kal tan a, chuan kan han pung hret hret a, chumi hnuah chuan Kohhran upa lo thawk tawh te khan lo awm a, chung pawh chu min rawn fin leh a. Tichuan kan han pung chho ta zel a, in in tinah inkhawm lawr ila ka tia a that ka ring a, nel nan an tichuan inah zanah zan tin hi ni mai kan inkhawm kual ta ti khan khatrang khan kan innel chho zel a. Nakinah chuan sorkar inspector ho kha an rawn kal a, engatinge tun thleng a sikul in sak loh an ti an la ho kha. In sak vat loh chuan an ti an thinrim deuh va ka an sorkar khawchhung khan an an sa chung chunga an sak zawh veleh khan. School kal nan kan hmang a, Kohhran Sunday zing inkhawm nan kan hmang leh a. Tichuan bialtu pastor khan chutiang Kohhran kan din thar leh tih hria kha lo kal a, Sacrament te kha min sem a, Sacrament kan han sem chu naupang khan an lo ngen si a, kan inzawh tawh vek kan tih fel tawh khan an nu te kha an rawn kal a pulpit lamah khan ka pu ka fan a ngen ve min pe ve leh mai rawn tah chuan ka kan ei sem ve leh a kan chhang che em em mai a. Chulai chuan tichuan Kohhran chu kan din chho ta a ni. Chulai chuan tun thleng hian Kohhran nghet takin a awm tunah sawn. Chulai Kohhran chu eng hnuaiah nge awm? Baptist Kohhran hnuaiah. E, tichuan a nih leh khilai i han awm laiah khanin Falam Synod-ah khanin nihna hrang hrang te pawh kha i neiin ka hria a, khang te kha min hrilh thei em? Ni e, e. Keini khi lama zirtirtu kha chu kan khaw khat-an kum thum bak kan awm vak lo. A chhan chu ei leh barah buhfai phurh chawp vek a ngai a Falam a mi. A dang tlek kan phurh loh chuan vaimim leh fangra engmaw busul vel lei ei a ni mai maw? Kan ei theih loh chuan Falam ata phurh a ngai a. Chuvang chuan ka insawn kual thin a, Mangkhenga ka awm laiin tah chuan kan fate pawh chu an la piang kim lo a, tah chuan ka pa kha kum 80 leh ti a ni tawh a, ka ruang hi Khuangpui leh khuangte thlah liam loh chu ka duh lo. Ka ka ruang chunga hla sak tur pawh khuangpui leh khuangte sak tur pawh ka thlang sa vek ang. Chuvang chuan eh tuna Baptist Kohhran hi chuan khuang ben chu an duh si lo va. Chuvang chuan Presbyterian ah kan lut mai ang kan tia ka pa khan. Tin Presbyterian ho kha chu Mizo deuh hlir an nia. Chuan Mizo Baptist awm chu Mizo chu pa in hi in thum lek kan ni. Chuan keini pawh chu ka pa duh danin sanga zakua a kum chu ka hre ta chiah lo a. Tah chuan kan lut a. Ka pa ruang pawh chu Synod Moderator khan biakinah mawi takin a thlah a, zaipawl te pawhin hla an rem a. Ta tang khan Presbyterian Kohhranah kan awm ta a ni. Tichuan khilai Presbyterian Kohhran chu upa kum thum nih chuan thla 36 nih chuan Synod Executive Secretary a nih theih, a chuh theih ti a ni. Chu chu danah kan nei a. Tichuan keipawh chu upa ka pension hma chuan khawte tia kal zel kan nih vang khan upa pawh thlan chi kan ni lem lo a maw. Ka pension hnuah chuan Falamah upa min thlang tling ve a, chumi kan thawh hnu kum thum tlin hma khan thla hnih thla thum a duh khan a mihring a lawm pawimawh a thla kim kher kher a ngai hle nem an ti a, tah chuan min thlang tling a. Mahsela ramah chuan hnam hnih Falam leh Mizo maw kha kha kan ni ta zia zia nge tih leh Mizo kha kan inthen deuh a Assembly ah an ni khan an thlen a, Assembly ah khan ngaihtuah chulai chuan Assembly ah Kawlram pumpui Assembly khan secretary kan i lai nia. Tah chuan ka chhuak ta kei kha pawnah ka chhuak hna relru ka tia. Chumi hnuah chuan khatia dan ang lo eng lo ka nia ban khan kei kha chu ka tla leh ta. Midang aiawh khan kan thlang leh ta ni. Chuan chumi chu kum hnih Term hnih, term khat hi kum hnih zel a nia. Term khat a thawh ka chuan Kei kha ka lo tling tawh a, Kohhran kha min thlang ve leh a. Tichuan kan thawk a, ka thawh chhung khan Council for World Mission maw CWM khan kan hotupa ber Rev. LR Bawla khan chung ho chu dawr a, Church Management zir tur khan min rawn ko ve ta a ni. Chu chu sorkar ah khan buaithlak riau mai a, sorkar khan khu lama zir tur kha an kal an awih lo va. Tin, khu lam khan hnathawk tur chuan kal an awih bawk lo va, zir tur an duh sia. Chuvang chuan sorkar duh danin, Burma sorkar duh danin khulaiah hna thawk tho ang khan min rawn siam a, hnathawh tur kha te kha appointment te kha an rawn ti vek a. Chu nen chuan kal a, tah chuan a person khan ka hlawh atang khan sorkar khan tax a la ta zel a nih chu. Ka hlawh ang a siam atang khan maw. Tichuan ka kal thei ta. Kan zu London kan thleng a, London ah khan Council for World Mission office pui berah khan kan kal ta. Chutah chuan anni khan lawm em em kha min lo dawng sung a, kan tlai deuh tawh a. Tichuan chuta rang chuan tlai lamah Birmingham panin rel ah ka chuang leh ta. Chuan rail station ah Reverend Lalhruai Vela Burma ram atanga zirlai kal pas pastoral zir maw chu chu chuan min lo hmuak a. Tichuan Birmingham ah chuan kum khat vel kan awm ve ta nih chu. Chu chu Birmingham ah ka awm ka hawn hnu khan hei hi ka ziak a. Aizawl a ka rawn Burma tama ka rawn chhuk thlak hnuah tah chuan a lehkhabu hmingah hian tham ral mai lo se ka tia tah hianin A thuma ruaiah hian Pi Lalsangzuali Sailo pawhin thuma min ziah sak a. Ka lawm khawp mai. Chuan helai hian thlalak chi hrang hrang a awm a. Tin hengah hian sa thlalak chi hrang hrang ka chumi ka zinna lampang chanchin te leh thil dang dang te a awm nual a tul leh kan la en leh dawn nia. Aw England a i zin bak chu khawi ram ram te nge i tlawh? England han tih hian nia Wales te khu indin hran an ni ve maw? Wales ram fanna kha khulai nu hovin Pitei kha Pitei ho khan World chama nu ho khan khami fanna tur khan program min lo siam sak a. Chuan World ram leh Ireland ram leh Ireland ah hian Northern Ireland leh Ireland Republic a awm a. Ireland Northern Ireland leh Ireland Republic chuan Scotland ram kha chu kan pal tlang a. Thailand Thailand ah hian ni thum ni li kan cham hman a Bangkok khawpui ah. Chuan Burma atanga kal kan ni bawk a Burma pawh kha helai atang chuan foreign an chhiar tawh ila. Chuan hawn lamah khan Singapore te kha khan an tlawh leh a, Singapore ah kar khat dawn kan cham a. Chuan America ah hian kan fate pathum an awm avangin Sanga chu a 14 zun thlan kan thleng thla a. A khuar deuh a, helai kan tu fate kan ngai pah bawk a. Sanga chu khua 17 September ah 2009 sorry 2017 September ah kan rawn kir leh nih chu. Aw aw ani tak chu ani leh tichuanin Burma ramah chuanin kum engzat nge i thawh a i pension kum i la hre thei em? Hre thei e kum 29 ka thawk a, 1983 ah ka pension. Tichuan. Hlawh kha tlem si khilamah chuan ka hlawh tam ber lai khan headmaster ka nia office lama te khi chuan UD maw zali leh 70 kha ka hlawh tam ber lai niin ka hria. Keimahni chhung kan fate nen chuan ka nu leh ka pa a ni bawk a, chuan ka farnu Heng fa pathum a nei a, chute nen kan nia a, kan harsa bawk sia, kan hlawh kan kham lo sia, pension mai ang kan tia, ka mit lam chhuan lamin pension kan la a. Sumdawn kan tan dawn a, a pawisa kha kan lo nei leh bawk si lo a, ka pension chu a zat ve ka hralh leh a sorkar ah. Chumi mite chuan kan pension tan a, a tirah phei chuan vawk ka kai a, vawk kai hian kum khat chhung lai chu ka a kum hnih lai pawh a ni maithei chu kan ti a, chumi hnuah chuan ṭik seat hi ka chawlh ka tawlh leh a, chumi hnuah chuan ṭik thing ka tawlh leh a. Chumi hnuah chuan ṭek frame leh khum chu chu ka tawlh leh a. Mizoram a Burma aṭanga tawlh chuan a hmasa ber ka ni. Vawk pawh phur motor a phur hmasa ber ka ni ve maw. Chung zingah chuanin ni leh a hun lai eng nge hlawk ber? A hlawk vek tho ah ka ngai a maw. Amaherawh chu helaiah chuan ṭik seat kha chu u he Siram hluna hi helaia Aizawl DFO a thawh lai nia. Ani khan min lo khawi a, tikhan min laksak huk ta ṭhin a. Chu chuan hnathawh a awlsam a. Tin ka hawn lamah eng emaw Horlicks leh engmaw viva ei tur chi hrang hrang leh heng dawhkana pen hunna a mawi bawm te te maw leh thil chi hrang hrang khi lama awm lo coffee tiang vel te kha cooker thlengin chu chu ka tawlh chho ve leh khitah dawr kan siam a ka faten an nghak a chu chu a Pathian zarah kan han thatpui ve deuh chu a ni. Chu sumdawnna te chui chana i awmhmun te in han in han inrem nghet viau tawh si a, engtin nge Aizawlah i lo chhuk leh engti kumah nge i lo chhuk a, engvangin nge? Aizawlah hian sumdawnga ka kal thin lai chuan kan awm ang tih nge ka hre ngai lo va, ka nupui hi Darzo khua a nia. Chuan ania Mizoram awm hi a lo duh a, naupang pawh kha a nau Upa Ephraim Chhinga Electric ah khuan awm a, chumi hnenah chuan kan fanu a kan fate pali lai hi a inawm chhawk thla a, Khutah Mizorama lehkha te an zir a, tichuan kan kalh ta nuai a, khi lamah Kohhranah te khan mawhphurhna kha kan nei ve bawk si a, kalsan theih ni hlei theih a, kei kalsan hlei thei ka nei ta bawk si lo va, mahsela khi lama kawm lai khan Saw Bethsy nu saw Bethsy pa te sawn an rawn dil a, tah chuan a inneih kha chuan a kan hnaih ta kuar a, chuan Sangkazakua 13 April ah Aizawl hi kan thleng thla a, tichuan Aizawl atangin Darzo ah kan pi leh pu te thlan en in kan kal a. Aizawl kan rawn phei leh kha chuan kan awm hlen ta ni mai ti chuan kan nupa chauh anin kan awm. Kan fa Falam ah in lo te kan nei ve a. Tah chuan kan fa te an awm a. Sanga zakua 71 ah ka pa kha kum 85 niin min boral san a. Chuan ka nu hi chu 84 ah an boral san a. Ka pa thih hian an tu leh fate hi 80 leh ti kan nia. Ka nu thih chuan a tu leh fate hi 130 kan nia. Tunah an lungphun chu Falam ah kawtchuah khian an pahnih lungphun kan dah. Anih tak chu. Anih leh i Burma ram i awm lai emaw England ram i awm lai emaw pawh ni se, khami laia i hriat reng tur thil tun thlenga i la hriat reng thil te a awm em? Burma rama kan awm lai hian zirtirtu, a hminga zirtirtu an ni ta chu kan harsa viau ti mai ila zirtirtu kha chu Tumah kan harsa min lo ngai lem lo a. Mahsela kan chungah hian min tha em em a, khawvel lama zirtirtute min duat thin a. Tin, a rawngbawlna khi kan rawng kan lo bawlna a nih ve vangin Burma rama kan rawngbawlna te leh kan rawngbawlpui boral tawh te hi aa theihnghilh chuan har nuam kan rawngbâwl ah khan nuam kan ti a ni. Dik takin nuam kan ti ta tho tak khan kan bawl a. Committee te kha a tam si a, zin chhuah lo tul bawk si a. Chutiang vel chu kan nia kha tia buai taka awm kha a lo nuam ka tia. Tin, England ah beisei phak hauh lovin Kohhran te zarah kan an awm a. Falamah ka ka tih fo thin chu Pathian hi fak lo thei kan ni lo a. A chhan chu ka lehkha thiam hi pawl sarih thleng chauh a nia. Kohhrana ka mawhphurhna te chu keini ang lehkha thiam lo tan chuan rin phak bak hi a nia maw? Lal thutthlengah kan phu loh lal thutthlengah hian Lalpan min thuttir a ni ber in ka hre thin a. Chuan England a kan zuk kal a, England ah pawh chuan lehkha thiam tak tak te, pastor un tak tak te pawh kal an duh vek mai Kohhran atang pawhin. Mahse khalaiah Kei kha min an thlang ve leh te kha ropui ka tia, ka kal hnuh phei chuan tumah an inti hran tawh lo niin ka hria. Chutiang vel chu kan nia, Ireland rama kan fana min duat dan te, Wales ram kan fana min duat dan, Pastor ho zelin min hruai a, Pastor hman lohna chuan Office a thawk ho in Kohhran office a thawk ho khan nula ho khan min hruai mai thin a. Kan kalna piangah hian min hruaitu piangin chu chu en la a ta i tan a tha an tia, tha awm an tihna piangin min phur kual a ni mai. Anih leh chungah chuan chet chhiatna te i nei em? Ka chet chhiatna chu Ka chhung te pawh ka la hrilh lovin ka hria. A hlu dawn hle mai. Zopari pa kan tih trucker a Mizorama Lunglei missionary rawn awm reng tawh an hman chan hi chuan Nunan tia min rawn hruai thin a, a hnuna tih sap ramah chuan ka hming hi Thanhnuna tiin sawi tel a, Thanhnuna tih min ko mai a. Hnuna tih emaw koh tawina kha awm ve lo va. Chuvang chuan ka hming chu Hnuna tih chauh ka sawi duh a. Tah chuan Hnuna an tia kan hmanni piang chu min rawn hruai a. An hnenah hian ka awm thin a. Kan hnen i rawn kal hi chuan Mizoramah hian kan awm nawn leh ding kan hria, nuam kan ti em mai an ti a. An in hi an pitar putar an in a, an dek fai khawp a. Vawikhat chu kawngkhar hi a vaiin darthlalang ang vek a nia, a fim rul mai si a, Eng emawni ka hmu kha ka chhuak tur kan su tuk mai chu chu an mahni pawh ka rin ngam lo. Darthlalang chu chhe em lo maw? Ka in tauh na vak lo ba. Tih tham a awm lo a. Chu chu ka che chhiat dah anin ka hria tin aw a chu chu lo chu che chhiat na ka nei lem lo ka hria. Ole ani le Burma rama kohhran in han din te chu tun thleng hianin tha takin an la kal em? In la in be pawp thin em? Ka le be pawp thin e. Ramthlo chu chu Golden Jubilee te pawh an ni lo. Silver Jubilee te pawh an lawm a maw? Chuan Rihkhawdar hi ka la sawi lo a. Rihkhawdar ah hian kan chu awm a zirtirtu in Rihkhawdar ah chuan Methodist Kohhran khi Kohhran lian takin a awm a. Presbyterian a awm a. Presbyterian Kohhran chuan an biakin chu kum thum vel a inkhawm tawh lo a, vawkpui nu nen nan te lo hmang tawh a. Tichuan, ka thlen veleh khan Kohhran lo awm chhun khan Pu Hnuna rawn thleng a, Kohhran Committee ko ang an ti a, kan committee a. Tah chuan kei hi rawngbawlna ngaih ka ngaina ve ang reng si a, kan inkhawm theih dawn loh hi chuan Methodist ah hian rawn ka bawl mai nge ka ti a, anni khan e khai ni nang i rawn kal alawm kan nghah che, i rawn thlen te chuan hetah i ho in kan ti ang chuan ti a, ani leh biakin te saw chei thai la ka ti a, a tuk atang khan hnatlangin Kan ti ta kan chei tha ta vek a, tah chuan inkhawmna te kan nei a, a zing Sunday school hi kan kai tir ve tho naupangin kan fate pahnih a khawchhunga an kal hi an zak thin a, kan kohhran kha kan tlem sia, Methodist naupang kha an lo thlir thin sia, chutiang vel chu a nia. Mahse tun thleng khian a kohhran a la ding a, amah chu kohhran kha an rawn then darh ta nuai a, Reformed Presbyterian Church tih ang vel te khan maw, tunah chuan hlawm khat a awm ang khan awm tawh lo a, kan tam lai ber pawh khan Zakhat kan tling pha mang lo. Kan inkhawm a zan ah te hian a chang phei chuan Khuangpu leh Chairman leh thusawitu chauh te kan inkhawm a. Chutiang vel chu nia inkhawm hi chu a nuam an tih tur vak chu a awm lo. Amaherawh chu sipai, Kawl sipai ho khian awm a, chu ho chu mi an rawn kawm ngei a, hming a zirtirtu ta chu Christmas velah khan kan va sawm thin a kohhran khan, tah chuan kan zingah ruai an rawn hreh a, chung atang chuan Kum hlui thla zanah te silai nen an rawn kal a, kum hlui thla zan an silai te khan an kap ta. Khatiang khan khawchhung leh sipai te pawh kha inpawhna tha tak an nei thei ta. An an lawmawm khawp mai. Aw, nela ka sawi hmaih dawn eng lovah Mizoram Baptist Kohhrana Kan luh na chan leh pawh hi kan rawn luh kan rawn chhuk thlak limah Chanmari Presbyterian ah sawn tha takin kan awm a, mi pawhin tha takin min pawm a. Chuan Baptist Kohhran ah chulai chuan Executive Secretary kha Rev. F. Lalchungnunga a nia. A pa hi kan tupa a nia, ka pa tupa. Chu chuan R&D ah Baptist ah ka pu hna dawh hna ruak ah rawn dil ve teh a, a ti a. A khai thawk tlak kan ni tawh lo, kan kum a upa tawh sia ka ti a. Mahsela a kan harsa ve a, kan nu kan nupa hian kuva dawr kan siam a, a hman in hman tih kan nei thei lo va, pawisa kan nei tam bawk si lo nen. Chuvang chuan a hlawhtlem zo lak chu kan ti a, tha ka ti ta. Tah chuan ka dil a, Pathian zarah min lo hlawhtlin tir a. R&D department ah program coordinator khan Aizawl ah min la ta. Tah chuan staff kha pasarih an awm a. Chu nen chuan nitin hma kan la ta. Tichuan kum nga. Ka thawh khan kha department khan rawn ti tawp a, Aizawl kha chuan kan eng lo ta. Tichuan Lalchungnunga ES a thawh lai khan Burma rama rawn hawl tam tak an rawn thin kha maw tunhma chuan kha ho khan Baptist Kohhran an din a, Baptist Church of Mizoram Lai Service an ti a. Chu chu Pastor Chungnunga chuan ka pu hruai rawh, i hruai loh chuan Kohhran dan a dun an hre si lo a, a tia Lungtiala nen tunah chuan Bethel ah chuan Upa S Lungtiala upa a ni tawh maw? Chu nen chuan kan han hruai ve leh ta a, kum sanghnih, sangkhat zakua sawmkua paruk atangin sangkhat sanghnih thleng emaw ni chuai rei deuh engemaw kha kan hruai a, Kohhran chuan mi chuan member 300 dawn dawn te kan nia. Chu chu tunah chuan biakinn tha tak nen kohhran puitling takin an awm a. Amar chu Burma mi a kal thei zawng zawng kha chu foreign an kal leh ta vek bawk sia. Tunah sawn member za vel cham an awm a. Chu chu helaiah Kohhran kan an din hrim ve leh chu nia. Ani leh lehkhabu te kha i ziak niin kan hria. Lehkhabu kha engzat nge i ziah a, eng eng te nge, eng lam hawi te nge min hrilh thei em? Lehkhabu ka ziah hmasak ber hi chu tham ral mai lo se tih England a ka kal chanchin leh Thamut thuma ruaiah ka nu leh ka pa te chanchin ka ziak a. Chuan chumi hnuah a pahnihna tan chuan thlahtu bul chhuina hi ka ziak ta. Hei hi ka ziak chhan chu keini chhungkua hi kan tu leh kan fa te hi hetah khawvel ram hrang hrangah an awm a. Hetiang tal kan ziah loh chuan kan tu leh kan fate hi an len hre lo vang tih ka lo vangin chhungkaw inzawn awlna atan hei hi kan ziak atiang ka nu leh ka pa thla kan dah maw? Chuan Mizo tawnga ka ziak chu hei hi a ni. Pahnih i chuan Burma rama ni lo Aizawla Burma mi awm lai lai tawng hmang Halkha tawng hmang te khan meeting kan nei a 2001 khan tah chuan Laitlangah khian Bible lei hi chu vana rang harsa lutuk a a tlem sia awm lo a. Helaiah kan inah hian meeting kan an nei a, tah chuan Burma rama Laimi te tan hian enge ti ila Aizawla kan awm chhung hian tha ber ang tih kan sawi ho a. Bible hi Bible Society dil ila, Bible Society nema min tanpui chuan Bible chhut hi i dil teh u kan ti a. A tukah tah chuan chairman ah min thlang a. Hei vawn ni thleng hian kan la chairman a. Chuan Bible an lo Bible Society khan an lo duh khawp mai a, an lawm khawp mai a. Tichuan, a hmasa berin bu 3000 kan an chhut tir a. Chuan, hei hi naupang naupang Bible tih kha ni maw? Pu Reverend C. Rohminga khilaiah secretary auxiliary secretary nih lai kha nia. Hemi in nei in duh ve ma tia duh ve e ka tia. Ani le in let thei ang em in let ling thei ang em a tia let ling thei ang ka tia chuan hemi bu hi hetiang chen Mizo ah pawh a awm a. A bu kawm pawh engkim mai hi a chhung number pawh a in ang vek khan chu chu hei hi kein thuthlung thar zawng hi ka let a thuthlung hlui hi chumi kan committee secretary U Than Chu nunga tunah hian ni chu EEPH chuan a awm a maw chu chuan a let a. Chuan Bible Society chuan khu lamah Bangalore ah an han theh thla a, tah chuan anni khan Singapore ah copy sing khat kha min rawn chhut sak a, free vek khan. Chu chu tunai chuan Aizawl ah lei tawh pawh awm tawh lo a, khi lamah kan sem darh tawh tawh a, hei hi pakhat a nia. Chuan Christian ṭhingṭhi tih kha The Kneeling Christian maw? Kha kha upa PC Malsawma khian kan ang lova kan Golden Jubilee ah chuan min rawn present a. Chu chu kan chhiar a, voi hnih voi thum kan chhiar khan a ṭha sia Lai tawngin dah ve tawh ni ka tia committee ah ka thlen a. E theih chuan dah i lan tia chuan Lai tawng hei ka ziak a. Hei hi Christian ṭhingṭhi a nia. Chuan America ka zawm lai khan nun dan tih englohna District Council laia kan CM hmasa ber HK Bawichhuaka chumin a nun dan tih lehkhabu a ziak kha ka chhiar thin a, tha hi ka ti em em a. Chuvang chuan a lehkhabu kha ka keng a, America kawm laia ka lehlin a nia. Chuan khulama lai ho khan Ka pu i ziak theih ang apiang rawn ziah la, a thlawn in kan chhu zel ang an ti a. Khutah kum laiin ka pe a tia min chhut sak a. Copy sawm vel min rawn thawn a, ka insem zo hei chiah hi a lo awm tawh nghe nghe a. Chuan PB Lalremtluangi ina Pathian thil mak tih hriat phak loh tih a ziak thlarau rawngbawl na maw tihdamna te nia khawvel hemi Burma ramah te India ram hmun hrang hrangah Orissa lama Christian tih duhna laia an rawngbawlna te leh zeng te phar te damlo maksak tak tak te kha ang lo a chunga a rawngbawlna ti dam chanchin kha ziak a pawh kan chhiar a a tha ka ti sia kan chhiar nawn leh thin a ai pui lai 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 tawngin let teng ka tia khuta America kan um lai ni wang khan Laimi rawn tur an awm chuang lo a, keimahin ka ziak a, tihian Lai tawngin ka letling a, helaiah a lema ka dah hi Thingsai tlanga tawngtaina in kan sak leh cross hi kan dah a. Chuan hei hi William Carey-a maw India ram a rawngbawlna ram pui tak nei kha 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 kan siar a Mizo tawng Pu Zuala ziak Rev. Lianzuala Lunglei Baptist maw chumi leh Pu Hminga Rev. CL Hminga chumi te ziak chu kan chhiar a a tha ka ti sia hei pawh chu lai tawngin let teh mai a ka tia helai kan rawn hawn hnuah hei America atang ka rawn hawn leh hnuah khan hei hi kan ziak a a lehkhabu ka chhiar tang phei chuan a nia mahsela hei chu ka ziak kan ti ve ta nih hi tichuan lai tawng hian bunga lai tawngin bunga ka lehlin buli letlingin Bukhat cu kan ziak ve nih cu bunga cucu kan han ti theih ve chun cu ni e. Ziah lai te la nei em? Ziah lai hi autobiography keimah chanchin ka ziak ka. Mahsela ka mitthi a lo tha bak lo a kan an zai a a vei lam hi hetah Aizawl ah. Chumi that leh hnu pawh chuan ka fa to hian ti tawh lo mai rawh an tia pek 56 ka ziak tawh a. Chhunzawm leh chu ka chak khawp mai chu chu puitlin ngei chu ka duh a. Tin, lehlin pakhat Lai ṭung Mizo ṭung in ka ziak ka let dingah cucu ka zahpi lo, ka zahpui lo. Cross thu cu maw kan an ka a zahpui lo zia kha thawnthu ang deuh khan novel ang hian a ziak a. Hrangnawl MP kum 21 a MP ni pha cucu cumi lehkhabu ziah cu ka ziak ah ka letling ah a ka mit lam a chang cu na cak lo ah ka taksa te poi ka lo cak lo caan te pawm ve bawk sia cu van cun ka la chunzom thei lo cu cu ka puitlin theih poi ka ring lo puitlin cu ka duh khop mai ah chuan autobiography erawh cu ti zawh ngei chu ka la tum ka rilru chuan. Lo ti zo lo ti zo ngei la kan duh sak che. Ka lawm e. Ani leh tawng hi chi engzat ngei i thiam? Tawng hi hetia thiam tih hi chuan hriat tih hi chuanin kan hre nial nual a. Sap tawng te hi ka hria tih ngam chi ka ni ta lo va. Kan zu training vel leh eng lo lai kha chuan a kan duh hi kan sawi ve thei maiin kan hria. Mahsela kan rawn hawn ne rei leh tawh hei. Aizawl phen kum 30 dawn lai kan awm tawh a, sap tawng te kan lo hmang zak bawk si a. Hman pawh leh dik taka hman hi kan tum a, kan lo thiam si lo a. Englo ah Aizawl kan rawn awm hlim ah te chuan Burma ram khatia sipai sorkar nih avang khan refugee ngaihsak khan Burma refugee ngaihsak khan UNO atang te a doctor rual te nula tlangval rual te an rawn thleng thin a khatah pawh khan a lo dawngsawngtu leh champhai te pawh han hruai a a han kual ṭiau kam te pawh han hruaitu kha ka ni ṭhin a a kan sawi kha kan thiam lo chu nia mahse min hriatsak ve dawk dawk chauh a ka hmuh dan chuan vai ho mutria ho ina Mizo ṭawng a an an ṭawng a dik lo pawhin kan hriatpui ang mai hi. Chutiang deuh ruai ruai chuan niin kan hria. Tunah phei chuan ka theihnghilh vek ka ti. Thil kan sawi dawn pawhin ho tak pawhin ka sawi thei tawh ṭhian lo a. Tunah territory te pawh chu tourist engemaw lampang khan tih kan tum a, khatiang mai mai kha kan ni tawh a. Sap ṭawng kha chu dah ṭha thei la. Kawl ṭawng hi ṭawng kan hria nga. Kawl ṭawng pawh hi hei kan hmang khat a, a ṭawng phei chu kan harsat. Amah chu a lehkha leh a lehkha ziah leh chhiar hi chu ka la pangngai rengin ka hria. Chuan Falam ṭawng a nia, Halkha ṭawng a nia, a hriat teh chuan Paihte ṭawng maw? Heng te pawh hi Paihte ramah khan ka lo awm ve lawk avang khan ṭawng chi li chi nga vel chu kan hmang ve nawk nawk thei ang. A nih tak chu i kan hun te a tawp lam lo hnaih dawn mai ila. Hei tunah Hrileng ten kan khawvel min min chenchilh mek a ni a. A thlirtute hnena chah duh emaw, kan ram dinhmun i ngaihdan emaw hrim hrim i rilrua thu awm kha min sawisak ta che. Awle, ka lawm e. Han chutiang zawnga sawi tur chuan huap zau theih tak niin ka hria. Amaherawhchu huap zau tur chuan kan thluak pawn a pha tawh lo va. Tin, kum 80 chung lam nih hi chuan hmasawnna tur lam te emaw, hriat belhna tur lam reng rengah hian kan rilru kal tawh lo va. Hun liam tawh kha kan ngaihtuah kan chhut tlut tlut a, chu chu ni berin ka hre tawh thin a. Amaherawhchu a boruakin chim ta na na chu Mizoram hi Falam a kan awm lai, Burma ram a kan awm lai hian. Burma sorkar kha man a hmang em mi man a hmang a, Mizo reng reng hi chu rawn kal hian man tan hi tum thin a, Mizo hi an chep em em a, sorkar hnathawk kan lo nihna laiah keini chu kan lo chep lo a, chuan chuan Mizo te an rawn kal tan an lo tih buai chuan chhan hi kan tum tlat a, Falam e Mizo ho hian maw? Chuan Burma kan rawn chhuk leh chuan Burma mi an chep leh ta viau kan hnung phei kha kan rawn chhuk hlim vel chuan Burma anga pi tiang vel kha la tam si a. Khalai khan e Burma mi kha kan tan leh em em a engkimah khan chi hrang hrang khan Burma tan khan kan thawk ve a. Chu chu nia Mizoram ina kan tlakchham em em a ka hriat thin tunah chuan ma kan sawnna chu hnam dang en hnam dang nena in relationship kawngah hian a tlachham ka ti a Burma mi han hnawh chhuah tiang ngawt tiang maw ka tiang te kha Mizo kan kim lohna kan tlin lohna lai a nia mahse tunah chuan hei khang zawng zawng kha chu theihnghilh angin an rilruah hian Burma ram hian ngaihsak leh tawh em em tih te ka hria a tin Mizoram kan thalaite dinhmun hi chu tawngtaina pawh hian hriat tel loh theih a ni lo a, chuan thalaite zinga sualna, a nula tlangval hmeichhia mipatna kawng leh HIV a India state a pakhatna kan an ni te, tinzuk leh hmuam tam em em avang ti mai ila Heng cancer tam te leh ah thil hrang hrang ah hian Mizo te'n sim tur, tih tur kan nei a. Chuvang chuan mahni taksa chunga rinawmna hi a hmasa ber hian nei ila, kan taksa hi chhiatna kawng zawh lova thatna lam a hmasawnna lama kal theihna turin kan taksa hi duat ila, sual kawnga kal phal lo ila, heng mipat hmeichhiatna kawngah te ruihhlo kawng kawng reng rengah te pawh hian hengah pawh hian kan fimkhur a Pathian hi kan auh mawlh mawlh hi ngai niin ka hria. Aw. Um, a lawmawm hle mai thuchah ropui tak min hrilh a, a ngaithlatute pawhin an hlawkpui ngei ka ring a ni. Tichuan, vawinia i hun tha tak min pek an lawm hle mai a, lehkhabu te chu lo ziak zel a hrisel tha takin dam reng turin kan duhsak che a. Ka lawm e, kei tak ngial min rawn kawm a, in rawn kal hi ka lawm khawp mai, Lalpan hruai zel chu rawh se.